The August Rain, Volume 2, Ziek tu ruat chak chuak, bung khatna. Ruat chu mutinuam tok lekin asur chera. Hai, kalung aleng eng wangin mo, ni kum kha, enge ni kum chu. August Rain thon thu kha. Ni atiro, lunga tileng khop mai. Ruwa kadova kadam lo pha vel mole. Ma se achang tunu kha iti khongoi thlak Nia ma se ato palim tur chuan hre om pho tangai lom. Ani le adang ziek le la August Rain tho. Ngati mo. Ka sia le cha ka lom. Volume 2 ani maya. Ni kan langai tuang chu. August thla kan lo chuang kai le to lo ni hi mole. Nia ni kum te po kha ngai om khop mai. Ka thon thu August Rain ka zia khan kala ziu ni arhle maya. Ma se khata trang khan mi hriat ka lo hlo ve nual tana. Ke po ka phur pha em mai ni. Tin ni kum August thla atanga tun kum August thla inkara ringot po story tam taka ziek le to a. In soi thena ni lo sela. Minon betu po an tam ve hle maya. Min biak dani ro ka soi vek seng lovang. Ma se ka din mun heti ve mai ani awang hian tu be sei tur ma in ka omdu ngai lo. Indu ni po ka loang. Ma se hun engemaw vela tang khan in sitna te are in mani indu tok na te ka nei chhotana. Me chia po ataka mulem lovin ka bena sa ve thin khop mai. Ti chuan min non betu rin pui photo chu amalte te in ka ena. Mel thaim em lo ma sela in khom dress ne na ni no la wangin nula fel takani kan ring ngal ringota. Ma se mi padang ang vela han like vel deuh pop kha ka indu tok na hina tumlo topani. Ni August Rain story chu ziria trying ka ria. Ma se engtiang takin nge ka zianga. Engtin nge kalmang tur kan duanang Ama sa atluk om lo bok si ti in ka zan mut na te chuan kan ngai tu avengia la. Ma se ka lo mut thil san dai. Atuk zan angai te bokin story ka chun zom le a. Ma se ka ril ruwa. August Rain ti ringot zu oma mole. Ma se ka thil zia laya chuan ril rupe ka tumlui tlata. Atopa ka ziek zova ka post ngal. Message panga velo chu ka han en phota. Ama sakdanin dotin ka ena. Athen chuan. Ivan continue har to ve. Pakhat le chuan. August Rain chu ti alo ni. Iman mo mai. Zia lai ka nei hi ti in ka reply zo chi a. Iphakar ti in min reply le ngal vat. Ngai no mati om hle mai. Ma se zia zom em ka tum to silo. Ti chuan rin pui nen chuan kanin text ta zeu zewa. Ruwa sora piangin August Rain chu ziak to ro minon tile top thin. Ni khat chu kanin text le ta a. Khoya ngen omarin pui. Alalutuk. Khoya champhaya dai. Ke chu aizo la nia. Ani mo mani lok khan aizo la chuan kalo zin charasin. Ani chu mole. Ifel koi pit lo. Tak alom. Kabiak cha na chahi arai to a. Ma se kangam ngai lova. Na a ho mai. In thlafung du su o. Ti chuan ka number min dila zana min non bengala. Ka story awanga aril ru ka lu tlat thu le min ve tlat thu te asoya. Ka story ka zi awang hian keima chawaram hnoya khosa a thian te le chung te telova khosa ka ang min ti ba ka min hriat chena chak thu te chu rei fe soi tawak maya. Ni nula mel tha le min hriat chian chak tu chu ka nar mai thei bik lo. Net pek le SMS pek ka nei lo thu ka hriat ve le min ron thun ngala. Angai lo kan ti deuh nial na in. Na ka tan pui ve chak se ni mai lom. Ti khan ka hlim pha jok ati tlat mai si. Ni ama ka hre chianga ka phu lo tol. Sarkar na thoka ni a. Athalak te chiang taka min non thon nu chuan ka phu lo ngoi in ka hrele to jok. Ma se ni ro chuan ini na ang khan ka pom che ti in thuwa cham tlat mai si. Akha tokin August Rain chu jek to ro. Tu te lo chu ka ti tawang ati zia. Zia kan tum uk thina. Ma se zia dan tu ka hre thlot si lo. Zan rei to mut muna kanin bekeu thina. Engkim chu kanin thril deuh tho ni mai. Ataka la in mumi lo mai la kanin du thu po chu kan sei dun ta fo mai. Ma se ka ngai tu chian po le atan ka tling don lo ti kain threna sa. Ni khat chu ka thian pa te ina ka leng lai chu min ron bia a. Rei takanin bia. In nei lampang chung chang kan sei duna.
ama chuan ka chom vekang che kana thona quarter kan lu anga story lo zia kanga rante lo vulpa bokanga eng mai tho ve ngai lowang kanom na hmuna chuan thingle mau tam siamo nuami ti don lutuk ti vel soilai chuan atak ang mai hian kalo ngai tu ania mole thleng ve tak tak se chuan ka chung ten nang chu nupui hlo nei nei chi ma se mu zo ve don moni le min ti te kha ka re chuaka ma se he tun din hmuna chuan ka mu zo ve mai the sin ti chuan kan berei tial tiala min chom thei tak takang mo ka ti lai chuan ka thian pa chu lo nui de kur kura ka chom thei lu tukang che ati rualin ani le ka thian pa hi min chom thei tur thu ka hril ro ka ti a ka thian pa chu kan biak tira ka thian pa chuan min lo kap kanina ang ro rodin min an soita le ma se ka holo ke man ka soi zaka soi vek ma se pui ka ti thlot lo ma se ka in sit pha a karil ruat nual pha tatlat mai aron call point ka pick up thadu to ngai lova a chan chu min thei ngel se ka du wanga ni rin pui min thei ngel zok ro ruat eng wangin mo i thian pa thu soi wang khan in sit pha ni mo eng po ni la e ka pom thei che ka ti kha reply dan tur vak po khe to lo eng po soi la ka pom thei che min ti thlat tho si ti chuan ngai ngam zan lo chuan ni chu kan mang liama zana min ron biak mi lo wangin ka va teksa ma se min chang lo karil ruana a an kanem dong lova zan mu thar ka lo ti reng mai ama kha chuan ka ngai poi mo du te chiam lova karil ruwa po ka da du vak lo ma se mo tuna zet zong atel lova nun man har sa ka ti tlat tamai le atu ka chuan ain thiam lo thu le zan tir lama amut ma thu lo soya kalung oya thinrim ka tum to hek lo achan chu katana khuwa nuruat te po alo ni ma na le kalau dream te po ataka thleng dona niang ti ngai tuana te alo oma ka chiat na ang anga min pom thei tu le mel tha le pian na si lo nei bok chu ke ka tan liam tir mai chi ani lo ka chung te bula ka soi chak thin min lom pui thu le mak an ti dan vel fiam thuwa an soi ho dar thom chu ka ngai thla cha ka ni ma se min mu phot lo chuan kala hril du mai big lo ni e ka kumte ngai tu chuan ke ai no pangte pon an nei fer fur to a min duat em tu tur chu kalo suang tu ave to thina ni ka ngai tu le thin an khuwa an na wangin kan omanga ti chuan nupui fel tak bula story zia te ai tur tui tak min siam sak hun tu te chu ngai tu le thina thleng ve takang mo duat ro sur vem sure mutan nuam lutuk ani ibula kalo mu ve ai ngai lo ogas ren poi jek du top si lo duat thei ka zia ka reng alom ijek tak tak mo itan ka zia ka lom ma se ka zia zo hun tur ka shelo ngatinge a story hi zia pop chi ni lova ani le eng tinge zia zo ang ka shelo le tuna ka zia hi chu adang lam bik dona chu wangin le khabu in ka siama ka pedon chenia o thatak khan hanom phot maila ole kalome duat ni tin zan tin kanin bia kanin ngai em a chutinga kanin biak rengta ka chuan kanu in tunge ni min zota engma kanu bula chuan ka je pathiang silo ruata adu ve tak tak don che monile khwe tang mo in riata internet atang a i chen ang ka pom thei che tialom min pom theiang kanu rilu thata kania karilu tinat adu lo shim katia chungte chu mu chianga riat mayang chu ma se alo mangai che alo pom thei tak tak che ni chuan i van nei ngotang i thian te zinga nupui nei thaber ini hialang mi nan lom pui don lutuk che atia nu rin pui chomo wa felsia min ngai tu abok sia aron jin huna ka ron hroyang ka phu lo in tingotang ti chuan kanu chuan ka u nau te alo sil dara kanin chunga chuan arin pui ming chu ari sek to mai thian te le chung khat laina te ponan mu chak to thu te chuan soi tareng maya chu tiang vel chu rin pui chu ka hrila alom mel kher mai achan chu nupui tan ka du tak tak ti a hriat to wangani ma se mo alom tur dik tak jok chu ke ma hi kan reng sia duat thulom om deuh mai ka hrilang che ole soivat ro tun thalai hola hen karon jin don sin tak tak mo tak tak ka khat vel ka chamanga chuan ka mu chak to lutuk che ke po ka chak to
chuan kan ina lo thlengang che o ma se ka zak e kan soi dun vek to kha zan khat chau tal te chu nia ka tan thon thui jek bok sia ka nial ngam lo che rin pui aron zin don awangin le aron thlen kan rin awangin kan phur khop mai kan chung kwa chuan holiday le kan man tlan huna piangin kan in le avel te chu kan ti fai thina thenom khoveng te le kongkal then khat chuan an lo hre thoi ni ang nupui nei tu mem nia i thokna sa hle mai an lo tia ni e ka phura ka rilwa hlim em alom min du lo ma sela zan khatal chu alo in tiam ton awanga kan ina alo ria ngei tho chu ringin ka ngai te chu ka ti thalui vela kan choi lai te chuan rin pui lo jin huna kan no welcome dan tu le kan tong kam man dan tu te chu kan u le pa in min thrila ka u fa te po mi khwal jing om dan tu te chu anan thri luam boka akha to kin kan u le pa chuan voin ni eng zat nge an ti chen to mai an fa panu pui ni mai tura an da chu mu an chak to em ti a riat kan chung kwa chuan rin pui photo chu kan en thupa aron phone hian loudspeaker ada in kanu hian a bia a kan lo ngai thla thup thin kanu chuan ronjin vatla kan mu chak to te mai che nia ti le eng chu me nge ngai na zong ti azot ve zia le ngal chutia ka chung te nen anin biak lai te chuan karil ru lo hlima kanu pui ni mai tura ka da to nia mole midang ka be oma a hre le kalaka a thik thuwa chhia ti ka hriat hian katana rin omani ti ka hriat pha fo thin ti chuan rin pui ronjin ni tur chu aron in har chuak ta a ruwa chu bang lovina tla cher mai ti chuan chanudar khat vela karon thleng dona ti awangin bus din na tur chu ni hliap khumin ka pan hnak hnaka ka va han phur tak em ka u naw te chuan keima to ka min chei chhelo kher maya ka po chho ve puwa kin ka hria Saturday tlai ni a voksa po zinga kan le diam to broiler ar po komchara tal mai tur om ti ka hria in lama chuan boina tur om san pa vak lo kan ina tet ang huwa mi hring kan tam ti mai lo chu eile in sille fen na kha chu adu to ka muang ma se ke ma zo khi ani aron thlen ma chuan ka chung ten aron thleng to em ti in min ron phone chen mai le ngal ti chuan darkar khat don ka ha nu chuan ka mu chak em mai rin pui chu motor atang chuan aron chuk thlata a hi ke ma khoi ka lo ken sakang che ka ngal mai la pui ti em ka lo ti a look phone kan chang lok ti pa in apia bus nung lama chuan in her pheya chuti lai tak chuan kanu in min ron phone le a aron thleng chi anon phone loka kanon chung hala ni mai nu atak taka phei chuan mo a mel tharap thlak min du ve mel tho min en dana chuan phone atang chuan ka chung te lima wanga nui dur thom po chu ka tha thei vek wat ka va han chak to te reng em are deu tak em awang chuan bus nung lama chuan ka va pheya ma se mi pakhat nen hian in matonin an lo ding duna ka let phei le ngal ka khom mu athim ngala mu le mal ka nei lo ani thei mol lo ke ma lo chu tum a mulawang ke ma wanga ron jin ania lom katan chawarin oma tu ma midang a bengai lo ma se min mu rola mu lo tum jok nge a mu rola min mu pa lo tum jok niang le kalsan mai na chang po ka hello eng ma ka ngai tu theilowa ka bing mup ani ber kanung lama rin pui chu in thiam lo mel takin aron pheita a ruat inina chon karon kal lo mayang nang tu ka ni mai apoi via vem khatla a ka chungten lo phei nge ron tia ni e ka khe thiam che lom hei tu na kanin mu to a ma se ke che hi i mu to me mo ka lo in tia lo thelo gilang chuan karon muak mi lovang che ke ai chuan bus nunga mi so lo thajok si a thajok te chu tu pon kan du alom tiro ka khe thiam lu tuk che ka tia ruata nia ka lo thei ngit daya ma se ka bial pa ni lo nia i thei ngil ro pui khop mai midangi betrin ti thu hi min thil thei ngil lo lang chuan heng te hi thleng lawang vakal ro rin pui chuti lai chuan ka phone aron ri a inon thleng don to em khulangin lo thlen to kanu nge ni ma se tuna chuan phur takin ka chang len ve thei to tlat lo ruata enge zia min chang ta che rin pui chu lo kalem awan thre tak em eng tin nge kanu chu ka chan ta kang le ka ngoi renga mi tuitling pap le mit sen de rum chuan rin pui chu ka ve na
mà xe lâu hoi son man chia nu rin pui chu lo thleng le man lovang chu ron thleng le don loi ti na mi lo ho mai ro ka he thiame kan ina ron thlena du lo ni chu taxi phe na anung hengin ka bading sona nu chu tiang ani lo du chu du lom boya tu na ibula khana omem khoi mo ka lo biange rin pui chu ka va ena ma se ka mu to lo nu khoi ai mo kalbo lo kaniang ani mo ani chon lo ho vat ro ti kha ni hrethiam to em alo du tak tak lo che ti na ni mai lom aron ti a nu chu tiang ri ru pu ve don hle nem min fi atu maniang ka ri ru te na ve don lo vanal ruat kim ron ho vat ro ka ti chu enga ti ngai la be se thlat adu ve che mo iti thlata hrethiam roli ni to kha ni e ka min le ka beng pon ka la ka ari ru put mang hrema se ka thin lunga ro chuan thengil ram atuma ka du na awang le ala ka kari ru put wang jok hian khatianga ka chunga ri ru aput thei kha karing phal lo po ni lovin thil thei lo tluka ka lo da to hian a sin ruwa chu ka do ho topa ni hlia po chu ka khum pe lo bazara te chuan ka do ho chara motor te chuan min su let top se na hre man lek lovin omila ti te chu ka ngai tu a achang le nikum August rain thon thu ka zia wang vek ziak lo vilang chuan rin pui po ka om top silo te chu kan ti le vel thul ni e August rain chu ka ru do lai me khi ani ma se nikum kha chuan khum nuam taka lung kham nei lo le ri ru hana nei lovin ka ziaka ma se tu na August rain thon thu chu hei hi lo ni don hi ti te chu ka ngai tu chiam bok kha thon thu a khan chang tu nu ka ti khoi thla ka wangin min volet ta a ka tur pha ta ni ti te chu ka ngai tu le a kanin ka thleng chu ka hu zor ne khop mai ka chung te po chu an lo ngui bar hloma awa han nom du lo tak em tong tu reng kan threlo kain thla ka kamulum ngala tlai choi do na min lo kai thowa ma se ru ka do wange ni ka lu ana a ka khuwa sik chun zom ngal hlu mai zana chuan ka tluna ka mi thla rin pui ringo taron om zanin te hi ka lo nga hlel em khani a tu nen nge hunan man ta kang le ka trap zoi zoya anna ka ti ani damman ka nei ve to lovin ka hria ka chak ngoi to a kholai ka len chuangam po ka ring to lo hiya lani in khom dara ri a ke ro khuma ka mureng thung in khom ban vela no pangchang zir thom te chuan nun hlui te po min tingaya no pan lai ri ru hala nei mi lo hun lai vel te kha lo nuam zo ka ni hi ti te chu ka ngai to vel mai maya chone in khom ban chuan kan chung kwa po kan kim thep thop to hle mai kanu hawa kan lo ruwa man chun ai tur siam vel te chu tu man kan khoi pe lo kanu chuan khonge ke man kan siam ange tlem tal po ti pa in vai mim chu han kang ta sur mai ke chuan ngoi rengin blanket sinin thu thleng se a tv ka lo ena adang siam tura kan lo le te po chu siam lovin om ta nur mai ti chuan thingpui nen kan han e ho dara e thapai po kan om manglo a chhum po thlenga lom nur mai le ngal ka khuma phein ka bok thoba ka phone ka met e ngal re tok tak ka le fe nu in mu chuakin min ron zem tan ta a ka khuwa aron sik le tan ta yarin ka ria api solai son me che pakhatin apu te ruwa ta an lo zonga chu thu chu kamang hriat deuh ruai anu loka kanu tong thom le me che odang lam tak mai ka farnu te on ni lo ti hriat tak mai chu ka hreta chun zom zel tur